Aw vawiin hi vawiin ahh ni 11 September Sangni leh 20 a ni a chuan upa Lalremruata Pachuau te lo kan zo dawn a ni umm hei hi kan hma lamah hianin ahh kan DJ hi Pu Lalremzuala a ni a. Amah hi Pavalaiah a inhman chhoh tan avang hian Pavalai hla a rilru lu a niang nge tunlai hla hrim hrim hi duh ni. Zoram Pavalai te tih hla kha a sa dup dup mai a, a play dup dup mai a. Chuan hei helai thlah vel hi nia engzai kan nih dawn chiah ka hre lo a vawiinah hian kan awm ve nek nek maithei a sawm rual vel chu kan nih ka ring a. Khu lai khu thlam a nia aw khu lamah pawh pava lai hla hlir rilru a lo awm a nih ka ring hei an buh hi tha khawp mai tlai vel pawh hi hrisel tih hriat a aw ekhai a kan hriat loh lam atang te an rawn chhuk daih ni saw. Chuan vawiinah hianin vawksa leh kelsa leh bawngsa leh arsa kan ei dawn a ni lo zawh nan aw ranlu kan kim dawn lungthu kan kim barh dawn a ni aw chuan helaiah hianin a neitu nu khi khi nia Pi Lalzuimawi umm chuan helaiah hian a neitu pa ni chu a hming ka sawi tawh a ni chu sawi tawh lo nakinah kawm chianna hun kan nei ang. Umm le tunah thlamah kan lut ang tute nge lo awm tawh aw e khai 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 hei thlam chhung a nia hei chuan thuk te a khu hle mai a an phur tawh em phur khawp mai hei mahse hla hi ka duh zawk a play lo a maw pavalai hla hlir hian ka in awi nileng dawn tihna a mi ka maw ka lo connect tingah keimah ang ko rem bluetooth khawi maw DJ kha he lam lo hawi teh. Pavalai hla lo hi kan ngaithla dawn em? Dawn e. Engkim a play ngei ngei tur. Missionary Training College atangin assignment ti pah den lo zawhna hian kan awm a ni. Engzai kan nih leh aw pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm sawm. 13 vel kan ni chuan tah hian a lang hlei thei lo tlat mai a mai an kan bai mai mai ni hian thlawh tur tlem te an la ban a chu chu an thlo lawk a ni chuan hei he lamah te helai bawr chhe te hi a lo awm a tihian. Chuanin kan thlawh hemi helai chho te kan zawh chuan khi khilai an awmna khi ni mai a duak sa ei a ni tawh mai a chuan hei an lo hi an lo hrim hrim hi khan ti lang ve reng reng e khu ta khu nei tu nu awm a a rawn bai bai thei maw aw rawn bai bai lau lau mai aw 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 tihian hei khitah tihian a invet kual a hetah lang lo lamah zau ve a ni. Tin thum hmun vel deuh thaw chu ni ve a ni aw social hawk te pawh lang ut mai aw hei hi i englo khutah pu Hrekima huat atang le aw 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 e i a nuam lutuk a ti ni kha ngaw rawh khawi i interview tawi te nei lawk ang aw enge vawiin hi Vawiin hi nuam i ti em? Aw aw e a va lawm awm ve a nih leh ei teuh te i tum em? E ei teuh dawn maw? A va tha e a nih leh i nu leh pa hming min lo hrilh lawk teh. E a nih tak chu awle aw. An zo tep tawh e, hei thlang kan thleng tep a, helamah kan DJ in a puar khawp mai, chuan mei ka tih ziah mai. Aw pu tak tlangval a lawm chang te, aw hei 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 tawng thei lo kha aw aw a sei tha khawp mai, e ni e lo sawi chu nuam a ni tiraw, e e aw i chau deuh tawh ni maw, a ni tak chu le keimah ber hi ka lang dawn lo tlat chuvang chuanin ni ka lang ve ang. Hello everyday hasta la hi ka thawk dawn ni maw. Um a phit tawp mai hniam deuh a aw um vawiin hi E ani zat ka theih nghilh a ni chuan pakhat a sawi tawh ang kha a ni e chaw ei kan hman tep tawh a nge tho hriam em um dah mai a khu lamah khuan an awm bawk a tian ka la a ni. Cameraman hi chan a fak. Ka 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 ping a hmuh nawm ka ti. He tain kan ti lo zawk lo feh chu a awm a. Pawi khawp mai. Kan ti zawk pawi kan ti chuang lo a. Tawh tur ho hian la kual ang emaw. Lal dui. Back off rawh, back off rawh. Chu ruat kima leh lam changa unau zinga khawi hawl thei an nih khu. Piah berah a awm a. Kan veng.